Chung 12 te chu Isuan a tir chhuak a, an hnenah heti hian thu a pe a, Jentail-te kawngah kal suh ula, Samari mite khua reng rengah pawh lut suh che u. Amaherawhchu Israel hnam beram bo te hnenah chuan kal zawk ang che u. Tin in kalin vanram chu a hnai ta tiin hrilh zel ang che u. Damlo te tidam ula, mitthi te kai tho ula, phar te tithianghlim ula, ramhuai te nawt chhuak ang che u. A thlawnin in hmu a, a thlawnin pe ang che u. In kawnghren ah te chuan rangkachak emaw, tangka rua emaw, dar emaw keng suh ula, zinna atan ipte emaw, kawr pahnih emaw, pheikhawk emaw, tiang emaw keng hek suh u, hnathawktu chu a ei tur hmu tlak a ni si a. Tin, Tirhkohte thil tih bung khatna chang riak thu chauh hi. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu inchunga lo thlen hunah thil tih theihna in la nei ang. Tichuan Jerusalem khua te, Judai leh Samari ram khaw tinah te kawl kil thleng pawhin ka thu hre tur te in ni ang. Vawiinah hian sawi tur tam tak a awm thei a, thuchah sawina hun hlimawm tak leh chakawm tak pawh a ni a, amaherawhchu keini aia inpekna thu zawk te hnena thuchah han sawi erawh chu thil huphurhawm tak te pawh a ni awm mange ka ti rilru a. Thuchah kan han ngaihtuah atan chuanin hemi Lal Isuan a tirh chhuah te atang hian thuchah lak chhuah kan han tum ang a. Lal Isuan a dam lai khan zirtir te a tir chhuak a, a thih a thaw leh hnuah a tir chhuak leh a. Chutah chuanin a thih a dam laia a tirh chhuah te ah chuanin tih dan tur a hrilh a. Khatah khan a tih dan tur chauh a hrilh a, an amah nala awmpui vang pawh a ni thei e. A thih a, a thawh leh hnuah chuan amah kha a awm tawh dawn si lo a. Chumi a nih avang chuanin a tirh chhuah leh khan Thlarau Thianghlim nei ula, chuti chuan rawngbâwl ang che u, a ti ta a ni. Chumi atang teh chuan zir tur kan han ngaihtuah dawn a ni a. Isuan chanchin tha hril tura zirtir a koh te a tirh chhuah khan thuchah kan han lak chhuah tura chu kan Lal Isuan a tirh chhuah khanin a ti a tih tur a awm a, a sawi a sawi tur a awm a, tih loh tawp tur kha hetah hian kan hmu bawk a ni. Chungte chu han sawi kan tum chu a ni a, a sawi a sawi a hril a hril tur a awm a, a ti a ti tur a awm a, tih loh tawp tur kha a awm bawk. Lal Isuan a sawiah hian chu chu a sawi a sawi tur chiah kha vanram chu a hnai ta tiin hrilh ang che u. A tirh chhuah te khan chumi awmzia chu vanram tia kan han chhiar a kha Marka leh Luka chuan Pathian ram tiin an sawi a. Tin, Johana chuan chatuan nunna tiin a sawi a. Tirhkoh Paula chuan chhandamna tiin a sawi a. A awmzia chu, chhandamna thu hi hrilh ang che u, chatuan nunna an nei tawh a ni tih hi hrilh ang che u tih kha Lal Isua thu pek a ni. Chu chu a sawi a sawi tur a ni a. Vawiinah hian kan missionary inpe te, tirhchhuah mek te hi A, kum lamah pawh la naupang ve deuh te pawhin nih ka ring a. Chhandamna thu, Pathian hmangaihna thu hi sawi tur a ni. A sawi a sawi tur a ni. Pathianin a hmangaih a ni tih hrilh tur a ni a, Lal Isuan a thihsak a ni tih kha hrilh tur a ni a. Tichuan, chhandam an nih thu te, chatuan nun an neih thu te, khang te kha hrilh tur a ni. Chungte chu heti hian khaikhawm ta ila, Lal Isua chu misual te tlan turin Pathian thu ang zelin mihringah a lo chang a, tichuan Kraws an kheng bet a, a thi a phumin a awm a. Mahse Pathian ropuina in a kai tho leh a. Vanah khian rorel turin Lalthut phah a thu ni. Tichuan a ring apiang chu chhandam an ni a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm a ni tih kha chu chu hrilh tur a ni a ti a ni. Chumi hrilh tur chuan keimahniin an hnenah chumi thu chu kan hrilh tur a ni a, a sawi a sawi tur chi a ni kha kha. Chu chu kan hrilh mawlh mawlh mai tur a ni. Hei hi Pathian ram chu a hnai ta tih hi Pathian ram chu i kutah a awm tia lehlin thei a ni. Nangmah Pathian ram a awm a ni tia lehlin thei a ni. Chu chu tunah hian nangmah khan Pathian khawngaihna leh hmangaihna a chhandamna, nangmah avanga nunna i neihna hi a awm a ni tih kha la hre lo te hnenah va hrilh tur a ni. Chu chu a sawi a sawi tur kha a ni a, chumi chu engtin nge ka hrilh ang, engtin nge ka sawi ang tih kha Pathian in rawnna tur pawimawh tak a nih ka ring. Chumi tur chuan Lalpa, engtin nge i chhandamna thu hi ka hrilh ang a, i hmangaihna thu hi ka hrilh ang tih a kha in ngaihtuah lian ber tur te zingah a awmin ka ring a. Tin, chumi zawhah chuan a ti a tih tur kha a awm ta a ni. A ti a tih tur chu dam lo te ti dam ula, mitthi te kai tho ula, phar te ti thianghlim ula, ramhuai te nawt chhuak ang che u. A ti a in tih tur a ni, thil hu phur awm tak a ni. Dam lo tih dam theihna thil pek, thlarau thil pek te kan nei lo maithei, mitthi hial kai tho tura tir chhuak kan nei. Pathianin a min tirh dan, Lal Isuan a zirtir te a tirh dan hi ropui tak a ni. Chu chu nangmahniin in ti dawn a ni lo va, Lal Isua hmingin in ti ang a, Lal Isuan a hming chu ṭanin, Pa Pathianin Lal Isua hming tih ropui nan a ti dam dawn a ni, tihna a ni. Chu chu tunah hian kan a tih a kan tih tura kha a ni a. Kan taksa ngei pawhin, keimahni taksa ngei pawhin dampui khawp ni se la. Tunah hian tidam tu a ni tih hi keimahniah pawh hian chiang se la, keimahni ngei pawh hi Lal Isua hian min tidam se la, chumiah ngei chuan thil tih theihna a awm dawn a ni. Tichuan hei chutah chuanin Ti thei lo, mihring tana tih rual lo a ni tih hi Lal Isua chuan a hriat sak vek tho ang. Mitthi va kaih thaw te chu a theih lo sa a, dam lo va tih dam pawh an tih theih lo sa a ni a, ramhuai te chunga thu neihna pawh chu an an nei lo sa a ni. Mahse amah rinchhan a ti turin a ti a, amah Lal Isua hminga engkim ti turin a tih a ni zawk a. Chu chu tunah hian kan lo chhinchhiah reng leh kan ngaihtuahna min kengtu atan ni tak se la. Hei, Ramthar chanchin buah hian kei ka chhiar hmasa ber chu i buh hmun atangin tih hi a ni. Buh hmun atangin tih hi ka en hmasa ber thin a, a dang zawng zawng ai hian. Heta Pathian thil tih theihna lo lang An rawn ziak hi ngaihnawm ka ti a, chu chuan thlarau lam nun pawh a chawm thin a ni. Pathian thil tih theihna hriat leh Pathian hnathawh ropui hmuh hian a mihring nun a chawm a, ringtu nun hi a chawm thin a ni. Tunah hian kan missionary thawk mek sang chuang zet te hian sawi vek dawn sela Pathian thil tih mak hi an hmuh ka ring. Pathian thil tih mak ropui tak sawi tur hian nei ka ring tlat anmahniah hian. Mahse, kan hmuh seng lo, kan sawi vek seng lo a ni. Nangni pawh hian tunah hian Pathian thil tih mak in hmu ang. Pathian ropui zia Lal Isua hminga in ti a, Lal Isua hming tana Thlarau Thianghlimin hna a thawh in hmu ngei ang tih hi ka ring. Chumi chu tih theih loh ti turin min ti si a, Keimahnin kan tih theih loh a nih avangin Lal Isua rinchhanin Pathian hming lama kan tih tur a ni. Pathian hian mihringte hmangin hna a thawk thin a, mihring hmangin Thlarau Thianghlimin hna a thawk a, Lal Isua chawimawi thin. Lal Isua ropui nan tunah hian thil tih theihna nen rawng in bawl ngei ang. Chu chu kan Lalpa thu a ni tih hi kan sawi leh duh a. Chung chu a tih a kan tih, a thaw a kan thawh chhuah, kan kut ngei a khawih a kan tih tur a ni ta a ni. Tichuan tih lo tawp tur a sawi ve leh thung a. Khangah khan inkawng hrenah te chuan rangkachak emaw, tangkaraw emaw, dar emaw, kengsu zinna atan ipte kawr pahnih pheikhawk tiang A, khang te kha ken loh tur a ti a, tih loh tawp tur a ni. Heti hian kha i khawm thei la, tisa thil in ngaihtuah tur a ni lo, tisa tana ham thatna tur in ngaihtuah tur a ni lo tiin a sawi niin a lang a. Tichuan, Tirhkoh Paula'n Timothea hnena lehkha a thawnah pawh khan, Indo laiin tumah tun dam chhung khawsak ngaihtuahna hian a intibuai ngai lo, a ti. A tirtu chu a tihlawm theih nan, a tirtu a lungawi theihna turin tun dam chhung ngaihtuahna hi he tisa taksa ngaihtuahna hian a intibuai tur a ni lo. a ti a. Tunah hian rawngbawltu hi lai sawi dawn ila sawi tur a tamin ka hria. Mahse sawi e thui tak sawina hman a ni lo a, heti hian tawi teh a han sawi mai kan duh chu. Pathian min tirtu, Lal Isua min neitu kan chungah a lawm hian kan chakna a ni a. In chungah Lalpa a lawmna, keimahnia Lalpa kan lawm, Lalpa kan lawmna hi kan chakna a ni. Tichuan, Pathian tilawm turin damchhung khawsak ngaihtuahna a indo laia awm kha Pathianin a phal lo. Indona feel a inlut dawn a, tisa thil ringawt mai ngaihtuah chuan hnehna chan tur a ni lo tih kha a chiang em em mai a ni. He tisa thil ngaihtuah reng chung chuan Pathian ram hna hi a thawh theih lo. Pathian ram hna hi a thawh thei lo va, chanchin thain a thawh tur ang a thawk thei lo. Tunah hian missionary te hmanga chanchin thain a a thil tih theihna lan chhuah tir a tum a, mahse keimahni zawk tisa kan lo inchhun khah tlat si chuan chanchin thain a thawh tur angin a thawk dawn lo a ni tih chu a chiang sa a. Chungah chuan tisa hi a kan ngaihtuahna chi hi a pawimawh hle mai, a pawi hle a ni. Tunah pawh hian kan awmna turin post kha an han hriat lai khan kan ngaihtuah, thenkhat kha chu a huphurh awm ang aw ka ti a, thenkhat awmna nuam deuh an han dah, thenkhat awmna a thil khawr leh hrehawm taka a awmna hi chuan nuam deuh bik mang aw ti mai kha awl khawp mai tawh. Chu chu tisa in ngaihtuah chuanin midangin en ang a, Chutah chuan kha kha midang en kha Lali chuan a phal miah lo. Chu chu Petera hnenah khan Petera'n a ni hian eng nge a ti ve ang a tih khan chu lam chu ngaihtuah reh reh suh, nang chuan mi zui rawh a ti mai a ni. Mi post te hi thlir thlir thur a ni lo deuh. A phal lo, midang thlir tel a phal tlat lo Lali chuan. Nang chuan mi zui mai rawh. A, midang hi chu ka duh duhna ka ti dawn. Ka lo kal leh thleng a awm ah phei duh ila, eng i eng tia eng atana hman ve nge maw i tum re re le? Chuvangin nangmah khan mi zui mai rawh. Midang ngaihtuah lovin mahni chauh in ngaihtuah a, helai hi maw Lalpa min dahna, hetah hian maw i chanchin tha buaipui tura min tia i ropuina min hmuh tir tum tih zawka ngaihtuahna hmang tur kan nei awm hle in ka hria a. Chuvangin tisa lam thil ngaihtuah suh a ti a ni. Chu chu eng emaw awmkhawmnaah hianin income chim them maw missionary te phei chu khawiah emaw in zu awmkhawm deuh dawn a i se se neuh neuh. Tisa lam thil hi chu dah that vek tur a ti tawp mai. Tisa lam thil ngaihtuah in ti ve suh. Tiin chu chu kan ngaihtuah atan han tarlan kan duh a, tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a chu lei chungah hian in zinga mi pahnih in lungrual an tawngtai chuan tih sakin in awm ang e a ti a, chu chu i lungrual a tawngtai pahnih chauh pawhin awm ula lungrual a kan tawngtai chuan in tawngtai chuan Lal Isuan a thawhsak dawn chu a ni. Tam dual mo la lungrual a intawngtai si lo chuan a thawk chuang lo ang. Hmun khatah 20 pawh awm mah ula, lungrual a tawngtai na nih si lo chuan Pathianin hna thawk chuang dawn lo a nih nula. Pahnih lek pawh ni ula, in inlungrual chuan in dil kha Pathianin a tihsak dawn chu a ni tiin kan Lal Isua intiamna a ni hei hi. Kan Pathian intiamna, a tirtu cheu intiamna a ni tih hi vawiinah hian kan ngaihtuah atan a pawimawh hle mai. A tirtu intiamna zawk hi a pawimawh lai. Tichuan, kan han ngaihthlak tak ang khan, khang zawng zawng a khat ti hian ti tur kha kan ti ang a, sawi tur kan sawi ang a, ti lo tur kan ti lo vang a, tichuan Pathian ram a lo thleng dawn a ni. Chutah chuan Lal Isua miten, Lal Isua miten an rawn hmu ang a, an ngaisang dawn a ni. Tih lo tur kan tih tel tlat hian chanchin tha in hna thawk thei lo a ni mai thei. Chu chu missionary tan khel pawh Mizoramah pawh hian he Kohhran ho ah pawh hian tih lo tur a tih kan tih tel a, lak lo tur a tih kan lak tel tlat hian keimahni a nung Pathian nun, Pathianin a thil tih theihna a lang thei lo a ni. Tichuan kan sawi tak, kan chhiar chhuah tak ang khan. A thawh leh hnua a tirh chhuah ve thungah khan nei tur a awm ve leh ta a ni. Chu kan han sawi tawh a, sawi tur a awm a, tih tur a awm a, tih lo tur a awm a, nei tur a awm a ni. Thlarau Thianghlim nei rawh u. A ti chhunzawm ta a ni. Amah Lal Isuan physical in taksa in a awmpui tawh si lo va, Thlarau Thianghlimin ama thlarau ngei kha nei ang che u a ti ta a ni. A rawngbawltute, a missionary te chuan ama thlarau kha nei turin a ti a. A tirchhuah zawng zawng khan kan han sawi tak te kha mihring tan a harsa lutuk. Chanchin tha hril pawh, Lal Isua chanchin sawi pawh a sawi sawi pawh har a, a ti a tih phei kha chu theih loh tawp a ni mihring tan. Tih loh tur a sawi a pawh kha mihring tan a har lutuk. Amaherawh chu a khaikhawm nan Thlarau Thianghlim nei ang che u a ti a. Heng zawng zawng mihring tih theih loh vek a ni tih hrisa a a tirh chhuah vang hian Thlarau Thianghlim nei ang che u Thlarau Thianghlim nei ula, Thlarau Thianghlim nangmahni ah cheng sela, chuti chuan rawngbâwl ang che u. Tichuan thil tih theihna a lo lang tawh ang a, hnehna in chang tawh ang tiin. Tichuan, he hnehna hi Thlarau Thianghlim a chang chauhin a ni. A tirtu chiang lova rawngbâwl tih a pawi. Chuvangin a tirtu Lal Isua kan hriat chian zelna turin Thlarau Thianghlim kan nei a ngai. Thlarau nun a ngai a ni tih hi chiang taka kan han hmuh tak a chu a ni. Tichuan, Thlarau Thianghlim nei loh hi chuan, Thlarau Thianghlim tel loh hi chuan vui vaih a awl a, beidawn a awl a, an chau va. Chutiang ang chutiang ang chuan rawngbâwl reng mah se awmzia nei chuang lo. Thlarau Thianghlim nen ni lova rawng an bâwl chuan An nun an mahni kha an vui vai a, eng emaw nek nek laiah te khan an vui a, lawm chung lawm chung ni lova rawng an bawl chuan awmzia nei lo. An beidawng a, an chau a, thawk ve reng mahse Setanan an mahni zawk kha a man ve tlat avangin chanchin tha in hmun a chang thei lo a ni. Chumi a nih lohna atan chuan Thlarau Thianghlimin inchhung khat rawh u. Thlarau Thianghlim nei ula, Thlarau Thianghlimin inchhung khat rawh u, tiin Lal Isuan a sawi a ni. Tichuan, Tirhkoten Thlarau pawlna thar nen Pentecost nia atanga an han chhuah chuan ngaihnawm takin Lal Isua chanchin an sawi a, miten an ngaithla duh a, an awi a. Hmanraw tam tak a awm ang. Mahse chung zawng zawng a pawimawh ber chu Thlarau Thianghlim a khah a, Lal Isua chanchin sawi a a hmangaihna ropui puan chhuah hian mite a hneh ber thin a ni. Tichuan, Thlarau Thianghlim neih a pawimawh. Hei missionary pakhat hman kumah BD ka zir lai khan an in hi kan luah a, concrete building nuam tak a ni a. Chutah chuanin A nunau zinga hmeichhe awm chhun a ni. Retreat in an lo hawng chhuak a, tah chuan retreat a an lo haw chu zan zan khat kha a tap tlaivar thap mai a. An a thawm kan hre reng a, an inhnuai kan lo vangin. Tichuan a tuk zingah chuan enge a ni ta ka tia ka han leng chho a, kan inkawm a. Tlaiah khan chhung inkhawm ka hmang a, a ti tah chuanin retreat kan hmang a, kan hotuten thi turin kal rawh u min ti. Thi turin ka kal tawh dawn a. Chutah chuan inchhung inkhawmah khan a nu leh a pa te hnenah khan, Ka nu leh ka pa te u, fanu neia inngai tawh suh u. A nuṭa te hnenah khan, Ka nuṭa te u, farnu nei a inngai tawh suh u. A chhan chu tunah hian kan hotu ten thi turin kal rawh u min ti a, tunah hian thi turin ka kal tawh dawn a. Tichuan nakinah ka chanchin an rawn sawi ang a, farnu nei a in inngaih a, fanu nei a in la inngaih chuan a thi ta tih an rawn sawi hunah in ṭap ang, hrehawm in ti lutuk ang. In lung ngai ang. Chuvangin farnu nei a inngai tawh lo ula, fanu nei a inngai tawh suh u. Tiin chhung inkhawmah khan lo inhlan thlap a. Mahse amah lamah kha chuan na a ti ve a, a huphurh a hrehawm a ti a. Mahse a kotu kohna a na bawk si a, a nu leh a pa leh a unaute aiin a thlang tawh zawk si a. Chumi a nih avang chuan ama nun lama chu a hrehawm tiin na tiin a lo tap tlaivar that a ni. Chu chu rilru ka rilru a hle em mai a. Tunanah hian Thlarau Thianghlim nen lo chuan kan huaisen tawk lo tih hi a ni. Dial Mudia chu martar i huam em? an ti a. Huam lo, martar ka duh lo. Amaherawh chu, martar tura Pathianin a min ruat chuan martar ngamna huaisenna turin Thlarauin min thuam a, a ti a ni. A ropui hle mai chu kan hman tur a ni. Tunah hian chungte chu kan ngaihtuah a, Thlarau Thianghlim nei rawh u. Thlarau Thianghlim nen lo chuan mihring a huaisen tawk lo a ni. Thlarauin min dinpui anga thiam min chantir a, Thlarau Thianghlim a pawimawh. Tichuan, heti hian a nu an khar kan duh a, John Hyde-a a chanchin vawikhat ka chhiar tawh a, mahse ka hrechiang lo maithei. Ka sawi fuh lo deuh mai thei a, lo hria in awm pawh ka ring a. Hyde tawngtai an tih kha missionary ah a inpe ve a. Tichuan, India ram missionary ni turin Sap ram atangin lawngah a lo kal a ni. Lawngah a lo kal lai chuan lehkha thawn a dawng a. A pa thianpa missionary nih ve chak em em mahse tling ve si lo khan lehkha rawn thawn a lo ni a. Tah chuan an chhiar a duh tak zawn. Thlarau Thianghlim i nei theih nan ka tawngtai ngat ngat dawn, a ti a. Tah chuan an chhiar a, missionary-ah ka inpe a, Thlarau Thianghlim nei lo a kal emaw mi ngaih reng reng le? A lehkha chuan nuai hlawm sak sak a, lawng chhuatah chuan a paih a. Mahse amah ah khan kim lo awmin a hria a, tichuan tawi a tawi zawngin kan sawi ang. Chumi a nih avang chuan a buai a, a chhar leh a, a chhiar leh a, duhtak zawn thlarau thianghlima i khah theih nan ka tawngtai reng dawn. Tichuan lawng chung lamah chuan a kal a, amaiin, Enge ni Lalpa hetah hian? Tah chuan amah inpe thlarau thianghlim chhun khahna chu a dil ta a ni. Thlarau Thianghlim chhun khahna chu a ni ta a, tichuan Pathianin a pui, Thlarauin a khat a. Tichuan, chanchin tha a va hrilh a, Lal Isua chanchin a va hrilh hian a va kal a, an lo awi duh si lo hian amah zawka chu Pathian hmaah chuan chu lei Lalpa engatinge ka chanchin tha hrilh hian awi lo? Keimah lamah hian dik lo a awm a nih chuan khawngaih takin min hriat tir la ka sim. Lal Isua chanchin hi chuan awi tur a ni. Lal Isua hmangaihtu a nih hi an hre tur a ni. Enge chu an hriat lo chhan chu keimah zawk hian an ka hrilh dan zawk hi a ni tiin a tawngtai thin a, amah inhlan a, a kal leh ngat thin a ni an ti. A ropui hle. Tunah hian kan Lal Isuan rawngbâwl dan tur min hrilh, kan tih theih miah loh min ti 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 tura min ti hi Thlarau Thianghlim nei chuan engkim ti thei tur kan lo ni. Chuvangin a tirh te hi Lal Isuan min thlahthlam dawn lo, Thlarauin min chhungkhat mi tam tak tana malsawmna, mite chatuan nun neihtirtu leh vanram kawngkhar hawnpuitu kan ni thei dawn a ni tih hi a chiang a ni. Pathianin a ngaihsawm.